Thil dang hi a awm lo. Ziaktu Sangte Ronald. Rome bung khat chang 60. Chanchin tha chu ka zahpui si lo va, tu pawh a ring apiangte tan chhandamna tura Pathian thil tih theihna a ni si a. A tirah Juda mi tan a ni a, tin Greek mi tan pawh a lo ni leh a. Kan Lalpa Isua Krista chanchin tha hi a hlu ber. He khawvela kan khawsak nan mai pawh ni lovin chatuan nun kan neihna a ni si a. Pathian hmangaihna lo lanna misual ten kan sual man hmuh tur a van ropuina meuh kalsan a, mihringa lo changin kan thih ai a rawn thihna tluka hlu leh ropui hi mihringte chunga thil thleng a la awm ngai lovin awm thei pawh a ni lo. Khawvelah hian engmah kan luhpui loh ang bawk hian engmah kan chhuahpui dawn si lo. Mahse, thiam loh chang tawh a kan thlarau chatuan hremna a kal hma bak chauh tawh kha Krista ah chuan chhuah zalenin kan lo awm tawh a, kan ai a rawn awh zawh vek tawhna ah chuan amah ringtute chuan thiam channa kan lo nei ta a nih hi. Thutak chuan sual bawi ata min chhuah zalen tawhin amah ringtu chu chatuanin a kiangah kan nung ve tawh dawn a ni. Kan nunna chanchin tha hi a hlu a ni. Misual ten thiam kan channa leh amah ringtute chuan khawvel sual la inlulinna ah pawh thlamuanna tak kan lo chang thin a ni si a. Kan thlarau a dam miau chuan kan rilru leh taksa damna hian a zui lo thei si lo. He leia kan la cham chhung pawh hian Krista ah chuan kan lawm thin a nih hi. Pathian min hmangaihna hi a ropui a ni. Kan sual avanga min kalsan mai lovin a fapa nunna chuan min rawn tlan ta zawk si a. Chanchin tha hi nei lo ila chuan kan hma bak hi a va rapthlak dawn em. Hemi avang tak hian Pathian fapa mal neih chhun thihna hi ngai nepin kan duh ang ang hian i khawsa tawh lovang u. Chuti a nih loh chuan misual thiam loh chang tur kan ni dawn a ni. Diabola leh a hote hremna hmun tur hi a siamtu Pathian hian a hriat chian em avangin kan sual avanga keini mihringte han kal vena tur chuan a rapthlak dawn lutuk a, min rawn chhandam hial a ni si a. Kan chatuan hmun atan chu hmun chu a nih lohna turin kan sual avanga kal mai hma bak kan nih tawh si avang khan kan nunna turin kawng min lo ruat lawk sak vek zawk a nih kha. Krista thihna chu kan sual avanga kan thihna ah min ruat sak a, a tho leh nun chu kan nunah min pe tawh a ni. Mahse, Pathian hriattirna hlu tak hi kan awih lo tlat a nih chuan hremna chu pumpelh ngaihna a awm hauh lovang. Sual bum hian awm tawh lovang u. Khawvel hi kan la chhuahsan zel ang a, nakinah kan thil tih ang zela rorel sakin kan la awm dawn si a. Krista ring lotute chu chatuanin hremna rapthlak tak tuarin an awm ang a, amah ringtute erawh nuam zawng zawng awmna kan tana Lal Isua'n hmun min lo buatsaih sakah chuan kan awm kumkhua tawh dawn a ni. Aa duh tawh lovang u. Khawvelah hian kumhlun tur pakhat mah a awm lo. Krista-ah erawh chatuanin kan nung dawn a ni. Korinthon khat bung khat chang 29 atanga 31. Chutichuan, Pathian hmaah mi tumah an inchhuang thei lovang. Nangni erawh chu Ama zarah Krista Isuaah chuan in awm a ni. Ani chu Pathian hnen ata kan tan finna ah siam a ni. Felna ah te, thianghlimna ah te, tlanna ah te nen. Chutichuan an ziak ang khan a chhuang apiangin. Lalpa chhuang rawh se. Lalpan malsawm cheu rawh se.